HT Sangliana Thenkuana Melkoti Inkhawmpui Lian Mandya District-ah hian kum tin khawvel pumpuia hming thang tham inkhawmpui lian Vairamudi an tih chu Melkoti an tih hmunah a awm thin a. Chumi chu chhim turin mipui sang tam tak an pungkhawm thin. Hemi hunah hian Mysuru lal in Palace atangin rangkachaka siam Pathian chu rip taka police venna hnuaiah an rawn phur thla thin a. A zawnna tur bik hlang an siamah chuan zawnna tura hun an ruahmanah an Pathian chu rangkachak lukhum ropui leh man tam khum tirin zawnin kawng an zawhpui thin a. Kawng an han zawh hian zan dar sawm velah tanin a tuk zing dar sarih velah an zo chauh thin a. An han zawn hi an kal chhet chhet a, fit hnih khatin an dinna an sawn hret hret chauh emaw tih tur a ni. Kawng lehlam lehlam atangin mipuiin zah takin chibai an lo buk ngawih ngawih a. Puithiam in kal chungin eitur prasadam thil thlum an sem reng bawk a. Zankhua in a pui a pang, a lian a te in ram dang dang atang leh India ram hmun hrang hrang atang ten mi an rawn kalin nasa takin an pungkhawm thin a. Hun pawimawh taka ngaih a nih avangin police pawh zankhua a tlaivarin chawl lovin duty an tih a ngai thin. He kawng an zawh hi kua triangle a ni a, feet sawmnga bial vel chauh a ni a. Ka rilruin chutia zankhua maia duty tih ngai chu a van hahthlak deuh ve. Kawng zawh chhung hi tih tawi dan a awm lawm ni tiin ka ngaihtuah ta a. Police tlangval chak thlan chhuah 30, 15 ve ve hmalam leh hnung lama uniform ha lovin dah an ni ang a. Hmalama mi ten an pawtin hnung lama mi ten an nawr reng bawk ang a. Keina rukin signal ka pe reng ang a. Tichuan darkar kua atanga 10 ni lovin darkar hnih velah kan zo thei mai ang. Tlaivara ven ha a tul lovang tiin tih dan ka ruahman ta a. An Pathian an han zawn tan chiah tihah chuan le. Ka police tlangval rual te chuan civilian anga inchein hmalama 15, hnung lama 15 in an han pawtin an han nem ta deuh reng mai a le. Kal chak tha tawka ka ngaih ang chuan kawng zawh speed chu signal pe in ka control ta a. Puithiam te lah chuan engvanga kawng zawh chu chak ta viau mai nge tih engmah an hre der si lo. Zan dar sarih atangin zan dar sawmah kawng zawh tanna hmun kan thlenpui leh ta der mai a. Engti zia nge, engti zia nge an ti ta sup sup mai a. Han ti that leh thu awm tawh si lo chu mak tiin hrilhhaina chan an inzawt an inzawt ta mai hlawm a. Keila chu ka ngawi reng a. Kan zo hma a tha e. Police kan hahdam deuh dawn a. Ka ti rilru ve tlat si. Duain ka zawh pui hma ta mah mahin ka inhria a. Zia lo chu ka ti deuh. A kum leh a chuan an tih thin dan pangaiin tih min ti la ka phal saka an lawm hle. Hemi kawng zawh chanchin hi an temple history ah chuan an zawh hma tum ber niin an record dawn a nih chu. Students kawng zawh. Politics wangin strike leh kawng zawh hi a tam em em thin a. Police in an kaihhruai lo awangin buaina a thleng fo thin a. Kei chuan law and order. Khawtlanga buaina ti thleng thei leh motor kal vel ti buai thei an nih awangin ka ngaimawh vek thin a. Traffic police te leh law and order officer ten ngaihsak tha turin ka ti thin. Tu khat chu dar 11 velah zirlai 300 rual vel hian an sikul in awp dan chungchanga an lung awi lo awangin kawng an zawh a. An au tuar tuar mai a. Ka office bul kawng an rawn thlen chuan an hruaitu te chu ka office ah ka ko lut a. An kawng zawh chan leh enge an duh tih te ka zawt a. An buaina chu an hotu te bia in ka chin fel sak ang ti a ka hril hnu chuan zirlai ho te chu an vaiin ka office conference hall ah ka ko lut a. Ka thut tir a. Kawng an zawh zui zel chuan ven an ngai anga. Lir thei te an ti buai ang tiin an rilru ti pena an kawng zawh ti tawp dan ka ngaihtuah ta a. Inzinga zai thiam in awm em. In awm chuan All India Radio ah zai turin ka sawi sak ang che u. Zai chin thei in awm em ka han ti a. Kei ka zai ang, kei ka zai ang tiin zai an inchuh ta a. Mi pali ka zai tir hnuah chuan an kawng zawh pawh chu an hre chang ta lova. A zai te chu cheng 10 ka pe theuh hlawm a. Kawng zawh zui zel tum ta lo chuan an haw dar zo ta a. Hei hi hmun hrang hranga ka tih thin dan a ni a. Mi in thin urna leh lung ni lohna an neih hian an ngaihtuahna tih pen sakila buaina awm thei tur thil tam tak kan pumpelh theiin kan ti nep thei a. Chuti rualin sikul lama thu neitu te hnenah a tul anga hmala turin ka hrilh bawk thin. Hetiang hian buaina tam tak sosan hmain ka ti daiin ka ti mit thin. Kum hnih deuh thaw hnuah Mandya atang chuan District lian leh harsa dang Shivamogga-ah sorkarin min transfer a, ka kal tur chu mipuiin min ui hle. Tun thleng pawhin Mandya District-a mite chuan an District-a SP ka nih laia an thlamuan thin zia leh nuam an tih thin zia min la hrilh thin. Shivamogga ka District pahnihna. Mandya District-a awm rei lamah record ka siam hnuin Shivamogga District-ah sawn niin ni 12 thla thum 1976 atanga ni 26 thla riat 1978 thleng ka awm a, charge ka lak ni Charge ka lak ni March ni 12 1976 ah chuan chanchin bumite hmaah heti hian ka sawi a. Police tanpui ngaite tan englai pawhin hmuh theih leh biak theihin police te kan awm reng ang. Mut lai, chaw ei lai, tawngtai lai, puja lai tih a awm lovang. Tumahin police te thamna pek loh tur. Thamna dil police zingah an awm a nih chuan ka hnenah report zel tur. Police chungchanga thil sawi tur leh rawt tur nei chuan a hranpahin complaint box siam a ni ang a, tah chuan an thlak thei ang, tiin Hei bakah hian ka phone number te pein Shivamogga District Police Officer te mipui rawn bawl turin kan inpumpek dawn a ni, ka ti a, an lawm hle. Min chibai tura lo kal sakhaw hrang hrang te zinga Kristian pakhat awm ve chuan, Kristian ka ni tih a hriat vangin a ni ang, kei pawh Kristian ka nia, a han ti a, kei chuan, A tha a nih chu, Mahse, tihsual in ang rau rauah Kristian te chu ka vaw nasa leh zual dawn cheu a ni, tiin ka han chhang fiam thu a. A chhan chu, khang sakhaw dang te khan Kristian ka nih avangin Kristian te ka duhsak bik dawn lo a ni tih hria se ka tih vang a ni. Shivamogga District ka awm chhung hian buaina nei tam takin min rawn pan thin a, hnam dang inngaizawng a inneih duh, mahse an chhungten an remtih si loh te, Police case chauh ni lo, civil case leh leiba thin chungchang thlengin ka lo tanpui hlawm thin a. A chang chuan harsatna khirh tak tak ka chinfel sak avang tein lawmin ka mittui a parol hial thin. Thubuai thenkhat te phei chu ka office-ah uniform ha chunga ka chinfel uniform ha chunga ka tihfel sak an ni a, Pathian hnenah tawngtai a lawmthu sawiin thenkhat te chu Pathian tanpuina ka dilsak thin. Shivamogga District-a ka thil tih thenkhat ka la hriat reng tlem azawng han sawi ila. Thermoflask chhia zuar Tum khat chu ka office kal turin thermoflask a man chan ve lek a kawng sir a lo zuar mi tam takin an lo bawr hi ka hmu a. A man a tlem lutuk an tia, engtizia chu ti taka Man tlem a zuar nge a nih tih hriat tuma ka han en chian chuan a pawn lam tha, a mawng lam chhe vek hi a lo ni a, a zuartu chu ka man a. A thil zawrh te nen Police Station ah ka kalpui ta nghal a, case siam turin Police Inspector ka hrilh a, ka driver lo thinrim ve lutuk chuan a Police kawng hrenin chu misual chu a han hlap a, a dul ding lam nem laiah a hlap fuh a, a tlu vial ta ngawlh ngawlh mai. Tlema tlema thi lovin a rawn pangai leh a, kan che sual tep a ni. Misualte chunga kut han thlak mai hi a awl thin a. Hetiang hunah hian fimkhur nachang hriat loh vangin police thenkhatin an chhiat phahin an khawih ten an thih phah thin. Police ten kut an thlak hi danin a phal lova, tih lo a tha ber. Mahse, tharum thawh a mi thah pawh hreh lova che thin suam hmang te, rawk hmang te, hriamhrei leh silai nena che thin te hi chu dim an har bawk thin a ni. Misual tharum thawh ching te hian tharum bawk hi an hlauh ber a ni ka ti thin. Misual te nunna lak sak emaw, an ruh vuak tliah sak emaw, thisen chhuah sak emaw te hi tih loh tur leh dan lo a nih laiin misual tharum thawh a kutthlak ching te hi chu kutthlak hi na duh deuh a ni tih han hriat tir ve hlek erawh chu a sual lemin ka hre thin lo. A chin tawk erawh a awm tur a ni. Shivamogga ah zirlai an hel. Ni khat chu Shivamogga Government College-a zirlai ten an college-ah tui leh electric a that tawk lo avangin an nuar ta a, bus kal i lo te an ti buai a, Education Minister Bengaluru a awm. Hmuh pawh ka la hmuh ngai loh chu. Phone-ah student leaders te hmaah chuan ka bia a, a tul ang ang chu a rang thei ang ber a tihtir turin ka ngen a, tlai lam a ni tawh a, theihtawpin ṭan ka lakpui tih an hriatin zirlai te chuan lawmthu an sawi a. A tam zawkin nawrh tih tawpa in lama haw an duh tawh laiin a kawhmawh bawl zual te chuan SP in bus in zirlai hmeichhia te an inthevah thlen rawh se an ti ta tlat mai a. Nilenga an strike tawh avangin zirlai hmeichhia te pawh chu an chau tawh hlawm hle a. Thaw lawka han vuak darh tawh mai a chak awm hle. Mahse, buaina a pun lun zel ai chuan. Zirlai hmeichhia te chu va thlah tak ang hmiang, tiin rilru ka siam ta a. Bus chhungah hmeichhe ho chu luh tirin keipawh chu uniform nen ka lut ve ta a. Chutia thutna te an han inrem vel lai chuan ka hnung lam atangin ka lukhum chu tu emaw hian a rawn nem thla ta a. Vei tak chuan aw, tiin ka thin a sa phat mai a. Phin darh vek mai zawk tur em ni chu le? Chutia ka lukhum min han nem thlak sak chu, tiin ka ngaihtuah hman a. Kunin ka lukhum chu ka zuk chhar a, ka khum leh nghal a. Mahse, inti pachang luiin ka in control ta zawk a. Tichuan bus driver leh conductor chu bus kaltir nghal turin ka hrilh a. Hmeichhe zirlai 60 te chu an inah theuh ka thlen ta hlawm a. A tuk leh lamah chuan buaina siamin an strike zui ta lova. Police hnaah hian mipui kan hmachhawn emaw, misual kan man emaw, dawhthei leh insum hram hram a ngaihchang a awm fo thin. Discretionary power eng zawng zawngin emaw rang taka hman a ngaihchang a awm thin. Thinchhiat vang leh mahni induhna leh chapona vangin Police officer tam takin buaina an ti thleng thin. Police officer te tan hetiang nikhuaah hian inbengdaih leh in control a tul tak zet a ni. Hetah hian thil pakhat sawi ngaia ka hriat a awm a, chu chu ka boss, Commissioner of Police ni lai, ka aia kum thuma senior chuan min huphurin lar leh hmingthan lamah ka khum anga a hming lamna tur ka dal ang tih hlauvin min huphurh ta tlat mai a. Law and order leh traffic lam ka tuina a nih laiin chung chu min chelhtir lovin crime min chelhtir ta a. Mahse Pathian zarah engtin mah min ti che thei lova. Ka annual confidential report ziah chhiat a tum pawh Chief Secretary in a pawm lova, excellent min pe ta zawk a ni.